le pathian thu ngai sa phot ila he pathian kho ngai na wangin ni salo kara ni tha te min mu tir le a kan siat thit le min niam le ba sila pathian kho ngai na in ti hnuai na in ti tlom na wangin boin nia mi a te tan po kan thil phak tok te min pe ve a pathian thu lo ngai sa phot ila tha nge chan chin tha zohana ziak bung som le paruk chang sari hi lo ngai thale photila ni ma sela thudik tak ka hrila cheu ka kalin ta na tha ka kal lo chuan thaman tu chu in ne na local thei don si lo ka kalero chuan in ne na ka ron di ranga ani chu alo thlen huna chuan sual thua te fel thua te ro rel thua te khovel an thiam lo wa hria tirang sual thua te thiam lo an changang ke mirin lo awang hian fel thua te thiam lo an changang pa ne na ka kal dona nang nin mi mu le don to lo awang hian ro rel thua te thiam lo an changang he khovel lal hi thiam lo wa tluk to awangin a thu te lal pan kan za tan mal min som sak ro se amen pathian ma kunin trong trayang o kan lalpa ingkim mai siam tu nang ma kut chuak zong zong hian mang an lunga ya min veng thin tu fak tok lo the mai la voin nia hian lalpa idu zong min zir tir le ro lalpa idu zong te chi bible a hian min pevek ma la voin nia hian nang ma ring tu te hian lalpa imi pek na ti a man dan te a man hun tur te kan thiam lo chu wang chuan nang ma ring tu te ta na man ruam min pek chu i thu hian ni i thu thil ti thei hi chu chuan lalpa kan ram hi min fan chuak sila kan badu te lul em voin nia hian sual ne na kan in chia pia na hmuna nge hian i thu thil ti thei hi awa poimo te lul em chu wang chuan lalpa nang ma tharau thiang hlim alo thlen huna kan hai hlavin an ha tho tur thlengin min hriat tira lalpa chu mu fia thei turin kan min ti men sak molla voin nia hian lalpa i thu te hi soi turin thiam na ka nei lo fin na ka nei hek lo nang ma zokin ron soi la kan nun hi lalpa min chhun ral la min kang ral la kan du tak mevani engkim mai hi lalpa van thil rel kim tu ni ma la khovela thil te ber po i veng ani ti hi lalpa voin nia hian min hriat tir la i mit fuk na te hian i thin lung kan ti na jin zia te min hriat tir la lalpa i thu thua om hi kan tan don na ni zia po voin nia hin nang man don tar lang chuak tu re kho ngai na kan lalpa i suwa mingin kan di la che amen hei thu pastor la ma khanin he thu hi sual thua thiam lo wan changang ti te kan lo zir bing to a voin nia hian ro chu fel thua le zel po thiam lo chang kan ni zia te ro rel thua po thiam lo chang kan ni zia te i le khabu thiang hi ma hian a le khabu thiang hi ma min hria tir fek ani ro rel thua po thiam lo chang kan ni chu wang chuan voin nia hian he ke chu thing tlang mi mol na thok mi le kha po thiam lo ka ni hei kan hun tam zok chu khovela kan lo manga kan han piang thar ve kan ti po in lom em a kan trana sang kha zakwa samruk le pathuma chandam ni in hriat na chuan kalo piang thar ve to a ma se kha ka pian thar na khan sual hi lo homia lova khovel mi de ti ang du am na ko nga po kan ti ve a pathian fakna po kan la ve lob ba tu tiang chu ni ma se kanun hian sual hi lo holova kanuna hian sual hi atlatlum em ani du am na ko nga po dot po thum tam tak mu na tur ni chuan lo ti bor ka ni mai ro chu pathian khongai da ro chuan chung la ka ta min chan chua du na chuan engkim mai kan to hi lo phala le lama chuan mi hring lam da na chuan mi van tuai ber te po min ti ang ma se van nei hi ka in ti ema
ka sual ka sia chwa fo te chuan min ti thla phang lo ba a thi sen luina min tlan to na te min sia tira chu chuan ka sual na te chuan lalpa lam min hoi tira lalpa ma tluk lu na min thlen sak ze te hi kalom em ani ti chuan về thua bộ thiam lộ trắng cắn nị lệ dễ te thấy hi chu pom hi alo har khop me mà se langin kan mi zo upa te khan mi fel takya nga om chu ha tha ka mi thakya nga om me ro chu nuam an lo ti a mi hring fel na chuan mi dang te tlang ne an tlang ne theila ba mi fel takya nga chuan in thla hun te lo na zia te min sia tira mi thakya nga om me ro chu nuam an lo ti a ka Christian nun kha ka kya nga om lo ha thak zia te hi min sia tir ta zela ni ti chuan hei tharau thiang nim chu hun masalama kan chei to ang khan tharau thiang him dik takalo thlen huna ana tho tur a soi hi ro pui ka ti em a kan ra ma chuan har na po kan chang jing hle a tam tak chuan in har na in min chen chil reng te kan ti a ma se kan har na hian kan ram he siam thalo em mai te han en hian kan har na chan hi enge nyang o ti te hi ka ngai to be thina ti chuan kan han piang thara lom em a kan trana kan lim ta em chuang bok hek lowa pentecost ni a tharau thiang him alo thlen kha chuan a chang tu te kha an mang ang ani eng tin nge kan ti ta kang an ti ngot mai ni chu chu eng wa nge kan ti chuan lalpa la ka thil poen lo to nem to zia te lali su an lo khen be to dan te an siat khan an sual le an chung pik zia khan sia chu chuan a ti mang anga chu la chuan lalpa kho ngai na na tho ro pui tak kha an chang chho ta zel ni ti te po kan mu ani chu bang chuan voi ni a hian kan ram pum pui en hian zo nei Ezekiel le khabu bung kwa chang lia chuan heti hian a soya Jerusalem chu fangla fang chuak vek la a chunga thil ten om ti to te wanga thopi ka trap te chuan chala chin chi ang che a tingot mai ni abak zong zong chu putar te tlangpal te nula te nau pang te nu te that vai vek ro bek in hung chung kon lai upa hawa chuan an tra ka mun thiang li ba tran ro ti kher ani bek in hung chung kon lai upa hawa chuan an tran ta ti kan mu ani a chin chha na chu a chunga thil ten om ti to te wanga thopi ka trap te ati kher ani chu wang chuan boinang kan ram sual na hi han thir ila lalpa a ding het te tan chuan lung oi na tur hla om to lo ba kan sual zia le chung pik zia hi alang chiang em a lalpa ring tu ten kan zo ram zin te kan al zo lo zia te han sia thian anangoi ngoi ani ti hi kan ram chiat na hian thi sen mo hi kan phur ve ani lo mi te ka ti thin chu wang chuan boinia hian sual thuwa thiam lo wan changang ke mi rin lo wangin atia fel thuwa le zel po thiam lo wan changang ko ran ho te hian thanem kan ngai em ani ke po thanem ngai si nga ka telani ma selang eng tin nge tir ko polan asoi kha anni tana ka tong trai na chan ber chu chan da man lo om thei na tur ni pathian lama thane man ngai ti ka hriat pui ani hrefam kim angero chon an ngai lo pathian fel na hrela vinan ma ni fel na ti nge tumin pathian fel na an in tulut lo ati zuda ho te khan pathian lama thane man ngai soma pakhat po pardi pudina thenga pe an ni tu tir ko pol na muin an thanem ngai na te a muin hrefam kim angin an ngai lo ati voine zoram Christian te po hi kan ni ve mai lo mo pathian lama thanem kan ngai ani ma se hrefam kim angin kan ngai lo wanyang khang hun laya a hau te po kha heng zong zong ti thul chuang lo hian pathian mangai na te fel na te in ngai tha ni ti voine ha kan ngai tha ve mai ani lo mo ti te po hi in ngai tua chian na ba hun to em kan hun man mek thlir hian voine hen lalpa mi ti hian kan ram kan al zo lo hi analu tu ka ni ti te hi
hẳn sẽ thari là cái mi tế tắc tế hiền huna ti hiang ka lo ve ngota eng ma ti the nei si lo thiam nei bok si lo ti ka ni ama ero chu heng te ve pha ka min da ero chu ka lo mani ti chuanin sual ro re thua le zel po thiam lo wan changang he ko vel lal hi thiam lo wat luk to wangin ro re thua po hen thiam lo chang kan ni ti ro mi ta kan wangin ro kan rela benga kan ria dangin ro kan rela kan rel fel thei la wani zol nei isai le khabu bung som pakhata chon he ti hian ati lal lo chuak tu ra chon mi ta wangin ro rel lawang benga ria dangin zil hau hek lawang fel tak le dik takin ro rel zo ka ngati voin han ro rel thua po thiam lo chang kan ni thu wang chon voin na kan ram chu mo ai soi thiam te thiam na ram di ringot to a trong chak chak te thiam na ram lo ni to tharau thiang hi ma mi a chen lo phei chuan thiam kan in chan zung mai ni ma se tir ko pole neng tin nge ti pathian ma hen thiam lo na tur kan ne lo ma se chu tu thiam mi chan tir tu ani chuang lo wa ti top mai ni voinia ke ma ni in thiam chop na hian thiam kan chang don lo lalpa ro rel na ma hian kan la ding don ani nau pan lai a thu in chang kan zir hian ka thin lung hi alwa reng mai ni eng tin nge anti kha thu in chang a khan ngai tua ni om do ne eng ti ka nge lo omang he khovel to pa hian tu te nge ngai tuang mi zong engin nge ngai tuang kan thil tin eng danin nge pathian thu danin kan chung thu hi rel ala ni don ani thu ban ton voi ni hen kan jing thol hi ma tang zan mut thleng hian pathian thu dan hian kan chung thu hi kan rel ve don lo miang lalpa la mai hian kan tang don lo miang ka lama tang lo chu min dovani ati kha mila khom pui lo chuan ati dar ati voi ne lalpa lama tang lo hian arong bol tu lian tak kan ni palang ti te ba lo mem kan thiam na le fin na ti kan chuang palang te ba lo em tir ko pole te mi thiam tu ru lu tu engkim ni ting ma silang chu chuan cross thu a hril tlat mai ni voi ni a hian tir ko pole vekin thu mai chuan ati hlum tharau chuan ati nung ani ati thu thung tho thar rong bol tu min tlin tir tu a tharau rong bol tu min tlin tir tu hian thara vrong kan bol theina turin voinian kan khovel thiam le fin na hi ala lo wani ti hi a chiang le in ka se thing chu wang chuan voinian ro rel thua thiam lo man chang ke po tharau thiang lim mati hat na ka chan hi sang kha za ko sam re le par kwa ka chang a chu tharau ka chan chu chuan ka sual zia le ka thiam lo zia min hriat tin na sa em a hei nu la van ram hlu ni bu ban nu la khalo kala chumi chuan ko ran mei se roi tu te po kan ne san de sekul zir te tum a thu kha tha chu ka ti ma se ka nu na ei tur he ka phal lo ka ngai tha tui lo ani pai thak tur tam zia hi ka in mu ani kan pala piang thar lo zo khan tha ati em a ma se ke kha ru khyang ka hel tlat mai ni kan pa po kha ni ga ting e bai nu hi ni ta u te he ti thina a chan chu kha thu nong thu tak ani awangin kanun hian a hlawani ma se langin pathian khongai na in hunalo kal zela he mi te anin trong trai tira nula van ram hun ni kham mi te trong trai mai lawa ama pan tu te mai chong kha trong trai zel ni trong trai tir po ka ngam lo chu tiang khop chon ala ka khan katlan chhia ni an pa zo khan mi du sak em ani ma se i du thai ti ni chon nang man zui ro te ka ti a ke ma kha zui tur ten min du ani ma se kha thunung kha ka lau tlat ani ma se huna local zela he kan benga trong trai in le khabu khan sia ma ke po trong trai na ka tel fo ma se ni kha chu ka in trong trai tir ngam lo kha ho don tak ngel si a ti chuan in wana kan ha thok lai chu katlan na la ale khabu siam na ka han in trong trai tir ta top a tu ta chuan a trong trai sampo ka sevek lo ka sia chen em chu lalpa urawi i mang don ani chuan a na ti tlem sak ro ti chia kha ka se chiang em ani ti chuan a ho tak nu chuan
hồ tạc nu lúc cả chuan kan na chu min ti tlem sak na meu mai kan phu hoàn tắc kan ne khat da thing phang ma le bal la tam em boka tu zan lúc cả khanin kan ko sana rong bol tu khot lang hroi tu ni bok kha te kha nan huan nan ha la tu chuan ti ka nga ti chuan ke po karil ru na kan pa jin bo la na ni a zan lai a chuan men ron ko in huan na ka nge tia ba thela hi an thel mit thei ve mai a ma se kan ho a tu ka chuan ji nga bong nu te ka sema ka sem na ka ho ma in huan na ka ngan ron ti le a ka tlan ho nga kan ba en cho lo kang na sa le to thel tu pon tama ati kang tu te pon an thel ma se ka va thleng chu ama khop mai tlan chiastan ro thel ruala ni lave lalpa ti ka ti top mai ni tu tharau thiang he min trong tir ni ngei tu ra ni lalpa ti ni khain thel lawang lo tlan ro in kang lum palang ka tia ka aba wan tha ma chuang kan chola ti chuan ti kang tu te chuan hei kan in ria thiam lo chuan on tia ni ka ti ve mai lalpa ti ni hian ka hretlata ti chuan ka fa te po chuan in an ui lu tuka apa zin lo ho chu ke chu huana kala oma tlaya ka ba ho chuan a fa te nan lo soi choi ti ro an tia ma se lang kan pa khan pathian thu nyang chu ati mai ati khan kalom khop mai ti chuan an nin ngai dam an ron dil than lo ma se kan thin lunga khan kan ngoi top ti chuan huna ro kal je la lalpa khongai nen min thiat da kan ran te chu an thita zoi me an za te kha bo motor in a chian lo ho lam te kha motor in a su a ti khanin an thi zoi mai ni ti chuan kan ui ber ten han chi le ni phei chuan Christian chu ko campaign in central lam hroi tu ten lo kala kan in khom a chol ni hian in khom bana kan leng khom a chu ti lai chuan zual ko hian in bong pui kha so ta ko na son motor in a su an ron ti le a ke po ti khan thoi khom in khom na te ka dinga ti khan zual ko min ron thila lunga mi te chuan a thu soi reng hi asanga a tuar po hian sa ni hi min ti a thu soi sang lo po hi kan the thiam to lo hi asang kan ti te hi an niam lu tu ka kan phak lo vek hian ri to ka kan kal phum to ni ti chuan ke po kan na khop mai ma se tlai kan pai ro cho hong ha la ma se chot no ron khom le tlai kan ho du na en lo bial to ta ba lu lam khala hara kan bong pui chu ti khanin ka ba theng chu kan bong pui chu pong pui kan ti ka mal chu ngai hen a lu ron ngata ti khan ka mit tu hi sur zung ka lai nat lu tu ti khan pa bera chuan sualin na an thoka za po za thak zo zai lu tu min sual min tiang an ti sual ni em ang po min tiang za thak lu tu ka ti za thak lu tu volume ula kha ma pai ula tu mai na sa po lo tu kan pa kha ka khong ai em ani ti chuan in chung a lu ta thing pui ka thita ai ngoi ve le ngoi te kan thiam lawang he tiang zo zai hi kan lo ne a pathian ne na po lom thu kan soi ngai lo awa tam to ve po kan ti lo han ngai tu te thing dol khwa he ti za bong motor chi tu ne an om mem han chu te kan ban lo dong nem em lom thu kan ba lo soi lo em pathian ma thu pha kan choi tur dog mi te an fa te an thalai ten suna thenin nu le pa suna nau pang te ke ni kan tu kan fa ti nen ti hian kan la oma he ti za zat mal som na kan dong alom thu soi si lawa aral lama kan fui hi kan thiam lawang pa ber thin lung ta lo hat ni don takati a ti chuanin nau pang ho kia nga thenom te so mule chan ro ke ni chu inu nen kan in khom le nga ti a pathian ha tho kha ka mu ha le ni ro pui hi ka ti em ani ti chuanin boinia hian khang ang zong thian na kan han dong te khovel lama chuan van duaya min che ma se tharau lam nu na kan lo mani ti kha kan soi du bok ani ti chuan ro rel thua po thiam lo wan chang ti te chu khatiang khop khan han limin han lo mai la ka lo rel sual vele thin ke po in tu khat phei chu kan paten thing fang ma lo ila
kan nu le ka pan dau lo sen ti a mau pahnih kan kol ve a tichuan an pasal te nen gan fapa la tlangpal la tlei rol tir high school kala awm bawk a ti khan ni lengin an lo nau kan awm a atu ka zingkara kan thiar vek anga tichuanin kan fapa school kal tur a kal anga kan fapa upa ber chuan kawlasi pa office dawr a ngai a tia tichuan an nupui te pahnih leh kan fapa pakhat kha thuna thiar turin tlaiah kan buk ang an ti ro an rel ve tichuan zinga an thiar a voi khat a voi hnih turah khan chhuna thiar turah khan chhunah ka thiar dawn tho a tia kal duh lo ke mi then ter tet ka ni a ti tawh chu ti tlat hi ka ni ro rel na chungah ka chuang ve cái kal duh lo chuan hei an inupui fanau te pawh an kala kal ve ro ka ti a chhunah ka thiar dawn tho ka mi hring mi zia lo tho a rong bol la ke mang ka zuk phurang ka tel lo chuan in phur thei lo ani hi ka ti a ka fapa chu thin rim ta mana min hlau em khan min hlau ta lo tu ta chuanin ka phur lo tapang ti a hau lai hi in hole ka hau lo cheu chuanin vui mai tur ania pakhat hau na in kan ti te kha an tuar na deuh dawn nu pui fanau ten nei to ka kam chung rul tur kha lo chhuak ani chung tu chuan ka fapa thin lung a ti na a ti chuanin a in chei sok sok a len chhuah tumin a pa chuan eng ti zia nge khu a ti a ka chan hma khan ka fapa chuan ka nu min ti dan kher kher kha ka duh lo ka phur lo tapang a ti a pa chuan min han hau ve le a enga tinge chhunah ka thiar dawn a tia ka tir a sin mahse langin chhunah ka thiar dawn tho a ti a engha nge mai lo ti mai le tia ni tak ka thiam lo ani min ngai dam ro ka ti a ka fapa chuan ti sual vek nuang min ngai dam ro ti ka huat zawng tak ani chu ta chuan ka thin lungah hian pathian thua lo lang a pathianin Israel fa te ai kupta saltang a hruai chhuah dawn khan Mosia le Arona tira faro hnenah chuan va lut ro faro le chhiah lo te thin lung ka ti khau sak to e ti tlat pathian ti kha lo ni chu faro thin lung khau kha chu chu min hriat tira ka fapa thin lung khau kha ke mi sual thin lung khau tak mai ti nem na tan a lo poimo ni ti ka hmu a ta chuanin a leng chhuak ta dai a zana pawh lo haw lo ba mahse kan mun hlanin retailer kan thaw lai ani a chuta chuan buhfai be ka lo bowa pa in jing thaw chuan hei buhfai a bowa ti a tukverh lamah te an en a lo bua a thingpui a in zowa veng thlang lamah zu zuar vengah tlan ngala ti chuanin dar sawmah velah lo hawng a chung hmu mai si lo VDP ka man tir dawn nupui fanau nei to an ti ka thin lung hian na em a tong ngai na ka hrelo mahse kan pa thingpui ka thlita chera thu a a bula ka thing hot mai ni khongai takin kan fapa hi ngai dam ro a bul chu keima ti sual ani khongai takin VDP hi man tir lul chu keima ti sual ani min ngai dam ro holal i suwa mingin tlawm hi zirang khan ti a thin lung lam tlawm si lo tlawm han zir chu van mai lo em tlawm kan han zir chu o thin lung hian a si a kan meng sala tun hi ni mai kan hmui mai he hlim bawk hek lo chaw kan ei thei lo zana mudre a nupui fanau te bula mu a zinga kan thawm mai na chuak a chhuah dawn hian a nupui gyang a hola ho nge ro voina ti helo cha nupui chuan min han thil thina nangman a thini ti ur lo ke man ani chu wang chuan lal i suam hing tlawm mi zirang u ka ti top mai a mahse kan thin lung lam chu ke si lo tlawm bawk si lo mel hi ana ani chuta chuanin kar khat chung kan om ta ti chuan tum kau ni a lo thlenga ke pawh Sunday school zirtir tu ka ni mahse ka kal thei lo tun lai ang thoi kan ni hreaw ma lo then chuan in khawm lo mai kal lo duh mai thin lung ka nei tumi tu chuan ka kal lo ka tu te pahnih ka kai a ho tum kau choi enang o ka ti a ka en pui a ka mit tui hi sur zung rang sual wanga kan hriam na kha na lutuk
đã chuan an nu pui hian kanu tu ki na chua don chuan voi na ho nge la ka om tha nga ti ho nge om tha ta ni pa kan ro nang ka ti a pa ka ro na tu te ni chuan kan kal tir mai don em miang a ti a ti chuan cho te kan e a cho e kham chuan an nu pui chu in siam turin an room la ma phea ka zui phea ipa te kia nga chuan kanu in thina ti swal wangin kan lo om lop don tiang che ke po na kina ka lo kalang ka stoyang ipa kia nga chuan soila thom inu le ipa kia nga thom no po keng vak su o ka ti a chuan in siama nawan pota chu ka in sum do lo no ber swal na wang no fa vak vai tur kha ka en ngam lo bani chuan in o no ber swal na wang nang ni no fa in vak vai tur chu ka ve en liam ngam lo che wem ka ti a ka trap ta hom a da chuan ka mo nu a trap bok a fa a puak te kha tal tha ve le a ta chuan kan fa pa rol bo thina kha thosilen chunga khana muru ti reng kan thelo ti kha kai ni kan han trap ta bok chu mu thei to big lo alo thawa chau kalama kal phea ka phea a panu te kha kar kha chung po khoi du to lo wa kha min ran bok a ti chuan ka fa pa chu tap chaka do thenga thua ti chuan ka pa kal phea inu he ka lo sual ani ka sual wang ani khongai takin min ngai dam ro inu sual awang inu pui le fa te ba vai tu ren te ka ti a ka trap zoi sai khongai takin min ngai dam ro ka ti a ka fa pa po cha mi tuit la ta zoi sai a panu a khoi du lo cha poma ti chuan pa ber lo tlan phi inu hia wi re lo wa minu ai na sual lo in musi tang ron ti ve le a da chuan in no non hi hom him tla ka om hlei ne no ber sual na wang kan siam ne ba man tam e min ngai dam ro bu ka ti a strong try na kap ma to mi tu sang kan chung ko hian kan trap a o kan tra na mi tui kha mi tui rang ka sakani lalpa la ka kan sual na te ria tira kan om te a khongai ne na min hom him le zia ka mu hian ro pui ka ti a boinia hian hun kal to ka thlir te hian a hriom na lai berte har sat na lai berte tharau thiang hlim zara siam re ma om hi ka vangai thin tak em chu wang ton u nau du tak te u boinia hian ro rel thua po thiam lo wan chang he khovel lal hi thiam lo at luk to bang in ti boinia hian kan rampum pui en po hian kan ngai tu chen poimo ani na taka chuan e mo hi kan phur ngam lo thin atin ani kan ma mi hoisen kalta te kha anti swal ve ring bokasin boinia hian tharau thiang hlim kan chan hian ti swal theidin huna kan lo ding tran chau helo nia lo male ti swal ve ring ma selal da vida pathianin ka thinlungang pumi ka charta lo ti na po kha lalda vida cho swal na te ria tira khan atrangai lo tu ma mo chiat lo lalpa chunga ka lo ti swal ta ani ti in lalpa ma thu pha choya lalpa ichung tama thil ka ti swal ani ati chu pathian pana du na san tak kha lo ni voina nu nau du tak te u chan chin tha kan kol na hi chu e kum za chuang zeta lo ni to ma se he chin tha se ina min sia tir tum le ni tir min tum kan lu phak lo na hian kan ram he ti se me ka ni ti te po hi kan sia chen ba poi mo te dul em chu wang chuan voinia hian a khongai na kan chan hi ho voinia hian lalpa tharau thiang lim hi eng kin nge kan lo chan ve har na te po hi lalpa kan chang cham chi kan ti rwal hian nu ma hian nei tlem hian ka re thin chu ta chuan mi te swal anin ngai dama a mi ten chu tiang chuan pathian tharau thiang lim na tho zara eng kim mai ti felina ta ti chan chin te hi ria ta kha tak em chu wang chuan voinia hian har na kan chan te ti a pathian khongai na zara hei tharau thiang limin min hruai ve a sang kha zakwa samriat paruka ti haraka kha hreom na le har sat na hian tlang riat tham hian min nuai ve ani ma se chu ta chuan mi te hian he kan chan chin ria ti hian o uravi ju mu ka van du
testimony này lệ toán hiện thì sẽ là cả lâu này nghe bốc tin cái này dù thảo thiang thì mà ti hạt na cần chăng à ti hạt na cần chăng à với khát testimony cần sẽ chú đam chung đại tir cần hẳn tum chi na thảo nun hi chắc ngay na po hello lâu ni te hian ka the thin to wang chuan voi ni hian ti sa takin khovel chu kum tam tak kan lo zo be to kha kan kong zo me kan zo na khan tharau thiang lim ne na kan han zo chuan in ani tina testimony hello to me hello ni zo ka lo male hek pathian thu kan chiar tang ringot po hian testimony tam tak hello piang tur lo ni ti te hi ke mi mol le mi a kan ni awang hian in atak nge ya min chan tir lo hi to ka soi thiam box si la ba to wang chuan voi ni a hian a khongai na thulau mi a phak to ka a thuk po pathian ril ru alo ti te hi adik ta se ni te hian ka se be a chuan in pathian khongai nen hun thatak min pek hi kadam chung ni te hi o pathian khongai na hruaya ka na hian kalom thin khovel lamai ro chuan mi khongai thak te min ti a ka khongai thak na em po ka silo pathian min khongai tu hian a thir thaber ber min hlue lo du ani ti te hi min ria chian tir em ani to wang chuan voi ni hian tharau thiang lim hian hun hunung berani to wang hian chu tharau thiang lim chu kan changem ka changbe em ti te hi kan ngai tu chen a poimo tharau hi atam ma wangin kan pathian thu po in tharau na zong ring su pa chua kan ni nge ni lo fia thin ro alo ti mol hi lalpa kan chan to hian kan fia phal lo hi poilu tu kan ni tharau thiang sim chang in dia sual ho si lo dik tak chon ani na taka chon mi hring hian mual pho hi kan hopera sual hi kan ho tak lo ke ma po kan ni tho ma silang sual ka huat lo sia min sia tir chu mol pho na hian pathian khongai na thil ti the nei ka lo dong le thin chung te chuan pathian ro re na ti abahan mak o ka ti thin la li suan khovel chan dam na ta na chuan in mol pho kha lau reng lo sarwa khing therin cross le ran kheng betesin ani chuan mol pho a lau lo ke ni ro chuan mol pho hi kan lawa kan fa te chunga po mi tenan riat ma hi chuan kan i vung thei mol pho ve le hian kan na thar tlat thin te ava poite lulem zo wang chuan voi ne sual kan huat na te hi ke ma ni lama sual hi ne kan huat tur chu ni ke ma ni he sual du na tam tak alom ve ani chu ni tina kan do tura kha alo ni ti te hi kan ria chena poimo le in ka ria pathian khongai na zar khovel lama hian kan finga tharau lama hian kan ale tlat thin te hi apoi tak zetani zowangin film khurawangai te lulem lalpa zon choram te hian lalpa thil tum hi kan ria thi poimo tak le zetin ka ria chung te chu ka han soi ve nok ani a voinia hian a khongai na kan chan te hi hun tha tam tak kan nei to lawang to wang ton lalpa thanem ngai na trom pui thei tur kan in bo sai he poimo tak zetani ti chuan ke po hei har san na chi sang noi kani fa te wang po mang an na tam tak nei kani ma se heng zong hi mi tam tak chuan kan fa te wang te pon kan be donga kan in uplum leka in khom po ka ngam to lo te he kan ti ani lo chu ti zong ani lo chu setana min be na ve kan ti kan thia ta poimo tak zetin ka sia chu wang chuan boin ang ka be he dong don lo hi ka ti char me bo chen na te le mol pho na ti hian ni tin ka tin nun ti boy sela ban ka tum chuang long he nung zoi hi ti hla hi ka hla ni ve ngot thian ka sia ani chu wang chuan boin ni hian eng tin nge kha da sa kha na soi kha parole chia ho ti thin lung ti khau tu kha pathian alo ni renga lom male ne tu ra ti khau mai alo ni chu wang chuan kan tu kan fa te kan pasal te kan no pui te khau na zong hi ne tu ra ti khau ani ke ma ni nu na hian ti tuiral kan ngai chu wang chuan voi ni hian pathian khongai na ma chuan tlom ka zira ka ti kha fa ti chunga po tlom kan zira kan mela dam chuang lo ma se tharau thiang hem ti tuiral na ka chan chuan ka tlom
tôm cái tum to là ba thiam lâu dong cái in bun bor bun nạ khăn sarau thiang him chuan na ron thok ta mai zo cái ni cho vang tan tui ra na mun a hian ani pathian khong ai na tho lo lan thin chu cho vang tan boin ne hian pathian thu hian tum ani ni ti kan thia chen a poimo kan thia to te hian du tok mai lo ba ni tinalal pa nai zual zela athil tum hre fia turin ho lal pa hi nai tak ze tang u cho wang chuan boin ne hian ro rel thua thiam lowan changang ati tlat voi khat chung mak tak mai hianin engkim mai hi pathian hian min hria tir atum aloni ang chung ro rel thua thiam lo chang kan ni ja cho chang em he ta ro rel tu dana ro rel tu te hi kan enani mai thei voin ne hian nu le pa atu po mai hi ro rel na thu pha kan thu ve kan lo mi tu te mo kan thiam tu te mo thiam lo kan jan tira ro rel na hian kan thu ve kan ni ti hi se thar le ang u ti chuan boi khat chu in le lo te kan chana le min tuat na wang ten re thei na tin reng in ka fa ti kia nga chuan hei mi ten min tran pui na sa a le mi te poi min poi an khoi point enge ini big ti thei kan ni lo kan kalal pana hu pani ti hi se ro u ka ti thi na tu ta chuan in ni khat chu le a in le lo te kan chana kan fa ten zuan in rual luar le stop mai ni tu ta chuan ke ro chu pathian lama hian ka tulu top zela te khan ni khat chu kan fa te le kan pa nau fa pa kha veng thanga mi te ne nan lo in swala tu ma nan thel thei lo wani chu te khan men ron ko wa kanan kala lam lian kan chua ka papa thum hian lo kala in fa te khu chu kha ru an thiam lo an thang dewa pa panga kan tok le in fa te khwan thiam ni a zu khaw lek su an ti ka thin lunga hian pathian thua lo lang ta ut an thiam ania an thiam lo wania an mu theu thel ngai na khalo om lo balom am mun kan dục theng tan lo tam le a thel ngai da lo ti sa tak na khan thel rualan ni lo eng wang in nge an thel thei lo a thiam ti le thiam lo ti thiam an ti la men ang lo a thel tu ra te in bei ve ka ngai ava mak em dục thela ka fa pa chu in valian big ve inu le pa kan re thei be nen kanu kan thiam ba sit khoi tang ngei thiam dai te lekha kan denga kan in choi an fet lit tu kan lekha den do ka na thiam thuan muani chu lalpa da na i thiam lo in thiam lo pathian bek ina kalwa thu ngai thau le hi thleng lawang pathian thu da na in thiam lo voin ne iswal pui te la thir tu mi pui zong dong te kan mang an ne min tran pui tu te ve kan awaza thak ve patling pani ka aya lian an luchi pa kala kora ka nam thua trong trai mol thu pha ka toya ta chuan in pathian ha thoro pui ta ka lo lang kan han men le chuan an sol pui te le a thler tu zong kha pakhat ma lo om lo an thiam na jordan luel luan chak ve ne ma serin nen kan lo dai chat reng ani ti khamin mu te ra ka balom tak em ke ni chuan fel thep thaparong bol kan tum lai hian kharung kha buai na ra phak mol pho na ra phak chan chin thashil dat na tur lo ni lau zel ni tu chan chin thashil ti theina pon chhuat na man ruwa lo ni reng voin ni hian u na du tak te u tu chu ni kan tir ko pol chuan akol bun na te kha chan chin thashil dat na tur lo ni ta lau zo ka ti sin ke ni chu har san na le mol pho na kan to hi chan chin tha sil thei lo na tura kan mang zia pol hi kan van ti lo tling thin tak em tu wang chuan mol pho na phuna hian ni kan lalpa helo om ve thin ni kan chian net ber muna hian lalpa hian min lo kal san lo bani ti hi riang voin na har san na thu per hian lalpa hian min lo samjek tu chaning tin nge ti i de ta hi khoya nge ka tlan bawang wana han lo nil chu ta chuan ni lo om si tui fin ria thung te po mi la ta chuan ni lo om si se ola mut na siam ma la ta chuan ni lo om lalpa helo om vek
mày dục nia mà lệ tôi vang cho nu nào tu tắc teu cái ní dòng boy nai tắc karong bol kan tum hi em lalpa thil tum nen hian lo in thel dai lo nia lo mà kan chunga thil lo thleng zong zong hi chan chen tha thil dat na tu alo ni ta lau zo kai ti ve teng utun huna hian kan fa te kan tu te trom tak takina ben zui te po hi hei hi chan chen tha thil ti thei nei na lalpa ala ne tur ten ni ti hi siang u rồi vang chuan voi nia hen ro rel thua te thiam lo an chang ke mirin lo wang hian ti mi ta mo nga ro rel tu ten an rel fu thei tlat lo ni chumale he mi zo ram te phe chu dik tak chuan tir o kan sia o thiam lo dok thiam chan tir tum re reng dan se mi te han le khan han dir ti apa poi tak e lali suwa ma chuan mo thiam lo dok ten ti dam nan chang thiam in ti ve vô ten an thiam lo thuan mua rem takin rual takin lali suan rel fel tat zuk nem le ke ni ro tu thiam lo kan siam thiam lo wa khan in rem na om thelo thiam lo te an kun ngoi lai khan thiam ten hoi phira in rem na om thei si lo lali suwa hi kan ko mu lo ti ro lali suwa ma chon mi thiam in ti ten an thiam lo zia an mua thiam lo te panan thiam lo zia se in rual takin in rem na lo om thi na ni to wang chuan voi nia hian e chan chin tha hian thil tum hi he kan ram chung e setana na sataka min soi sak na muna hian lali so thil ti thei nei lo lal to sila vadu em kan pathian hian he lai ram chunga nge hian thil ti thei zia lan dir he du ani to wang chuan chu me tan mirin om chul pan zong me kani achelai siam thatur atana dai theu tu mirin om zong mu lo khawai ni zora ma hian mu to sila ka ban du te lulem lali so karing ti sia ringam si lo thi tan kan rin om thei lo wani to wang chuan voi nia nu nau du tak a khongai nei na min pe ka tu ma hila thei turin voi nia hian a thu hi tharau em ani ti hi semol teng ke ni la min ti tharau khotlai hi hun to lo to wang chuan voi nia hian u nau du tak khongai na wang hun tha kan chana te hian e be don na reng chuan a tum masak ber chu in chhir le to lo vai so zui zel hi ati top mai ni boi khat chu mo ek zar kota sonin har na khom pui thlenga karun chimve lo male tu ta chuanin azan ni na chuan reverend van lal nga kan sa pa thu soi kha alet ta ale ma khan he thu hi soi ka du ti heron puang a pul tan tha thia zat ve zawan ti a ke chuan ka ti lo a pul tan tha zo thale pe lawan tam e mai eng wang po bul than thalo tan zo that na la ome an ti mai chu ka thin dung he deng ka bahan lom tak em ka lom tak zatani ke zong a bul hi ka tan thalo mo ma se lal pan zo that na bin la siam sak chu ka bahan lom te lulem a bul tan tha zo thale pe lawan tam em dik tak chuan Christian chung kwan ron te central thuai tu ten mithiam ten anhan toya tir ke chu ka tlai zo vekhian ka sia no pui pasal zo na tangin an ten no pui pasal zo na tangin a keima ber har lo na na ta chuan no pui pasal han zo na po khan pathian mi ka lo zong to lo ti chuan huna lo kal zela zu in zeu tlang pa lai zu in zeu khalo nual so lo tu ban lo in luar tel a zungol te lo ve chau ma se ke ma khatharau thiang nim hian min puar tlat ni hian ka sia ka pasal zungol vein min ti se ma silam then hi ka tum lo lalpa ma thu ka tiam hi len chho ve ka tum ka pasal kuta khan ka thi ni pon ka thi mayang ti hi ka ken choni top mai ni ta chon tu le fa te kan han nei ve a Christian chung ko soi tu ten fa ten koldan anti a fa te puitin vek no tharau ti harin kan om chop katlai to ti hi ni vek ani katlai to ti hi ni vek
bul tran thalo ta na zo that na hun tur hi tu man an ron sei ngai lo a bul tran tha no pui pasal zo na tangin fa te en ko la tangin an ti ma se voi ne hian e bul tran tha to lo tan zo that na omani ti kanun chuan a keng thai a keng a har san na ber noya po mi zo tha thi lalpa mingin ka tu mani eng ma hian min nuai ral thei la bang ti ka tran chan top me ni lalpa la ma ka tran chon lalpa ka la ma tang ti ti chuan a kum le a khan eng ti kum nge hi ka lo chin chhe ve la wa mi mol ka ni ka ti to kha a kum le mar tha ze ma bo ka zoram me se khom pui lian a oma ta chuan karon kal ve a dar kwa vela kan thleng ma se eng ma ti tur om lo dur tlanga ka pute ne na ka han leng chho te ang ka ti a ka leng chowa tlai chuan ka puten a cho i ngal lo la tlai i chuka nga bong ko na tengin motor tam do na lo man ti a cho ka ia bong kon ka zuk thlen chuan mien lo tam hli a kan ding ve ren ro na ta chuan in ai zon lama tang hianin gypsy alo tlan phia khom pui turin ne man tian ron a ba ka bulami ti tang ka pi khom pui turin ni e man tia o ka tia phu an phur tu atia ka tlan tha ka zuk thleng chu nang ma chu ven mian tia o ka tia khoi tang nge lo kalan te thing do la tangin iwa huai ve an te lau tur o ma mi ka te ka chang parat vel ve mai maya ta chuan in kalon chho ve ta khwa thim tre to a ta chuan kalon chho ve a nang ni khoi tang nge local ka ti azar ko ta tangin an tia e zar ko khan khom pui khain donga in harem ka tia har te reng mai an ti eng thu ber khan nge ti har cheu ka ti a chu tiang kan ngai to lo in har lo to pani chu ka tia fiam thu deuh khan mani har da thu po se lo ka ti vela nang i hare man te har te reng mai ka ti a eng thu khan nge an tia revel balal nga ka thu soi khan abul tran tha to lo tan zo that dalas ome ati khan ka ti a voinya kan rama hian har na kan chang nem to tiro kan har na thu po se mang lo hi kan vatam om em ne po chu in har lo to pani chu a phowa ka in lim ve ringo tani chu te ka ti a voinya chu chani muhil min kai tho hian ti tur min tuk tiro kan taksa muhila po hian tho chan kan nei thin voinya kan tharau mu thil na min kai har tu po hian ti tur min nei tirin don lo mi a phowa ka lim nar ran hian lalpana ma mo ber bon hek lo tu wa kan har na chan te hi ngai tu chiang te ang voinya kan ram heti e me ma dam ta lo mai te hi thunei na man sual na the wa han na sa to te lulem tu wa chuan pathian poi khoi hian kan har palang ti he wa lom em tu wa chuan voinya hian pathian hian aral do ang do pui turin na thi sein me le sin athi sena le ti na ral do ang kan do pui lo ani si chuan eng ting ne kan ram he da mang voinya ke mani nge a hian ani poi mo chu ni eng ting ne samjak tu na ti kham an thin lunga zion pan na lam lian omate chuan tra na ruaman zain tui na omaten siam thina ti boine kan thin lunga helal pan na zion pan lam lian sial tlang them le duam na ti ne khato em le mani phasial na ti kang ral to em chuti lo chuan zion pan lam lian hilal pan sial tlang thei lo chuan em pathian khongai na tho hi kan mu pui thiam ngai lo bang zo wangin boine hian ro re thua thiam lo chang kan ni na bo hi sarau thiang ni ma tang lo chon siat fia rual ni lovin ka sia ani tu wang chon zir thiam na tang sarau thiang ni na toi zir chho rual ni lo tu wang chon voi ni na khongai na kan chan te hi o ma na min ti har tu man ro ta na man nu la van ram lu ni a hun la ya ka lo lom lu chuk lo te kha voi ni hian ma se thu min nu chia tha ema tu chuan ka hriom le mangal lai ber point chu thu tak chuan kanuna hian lel na chang tlatawang hian voinian lungai na le hriom na le mang an na tang hian he
buai lu tuk lo hian min om tir thin ama phei chona du tho em a fulin in pero te he ti thina ma se pasal fanau te kan lo ne ya sing nun hi kan lo in lat lok ve a chu wang chona full feel hian a in pek thei lo ani te hi ka ti a ma se pathian khongai na zara ka tan chon kong hi har salu tuk chon om lo ka pasal te po ti harin an om ve a ka pasal te kha pathian khongai na hian min van pe thale si em chunga te chuan a khongai na min chan tir tu turu tak hian ni ve ani ti chuan upat lama ti chuan kum som sari paruk ni hnuwa ko ran upa ten han thang tlata sang ni le paruk kum khan chung te chalo ni tlat lalpa hian thil he ba han ti thei te lu le ti chuan boin nia ero chuan ka pasal po chuan he khobela ta hi min lo chhu san le ta lalpan min lak sak le ta ma se khongai na tiang khohar takhian om maila ka khohar na huna hen lalpan min om pui tlata lalpa khongai na hian sheom na la ka ta hi min la son thin ni te hian ka siam ka sheom na hian ka thin lunga mun chang lawa ka lungai na le khohar na ti hian ke ma mun chang lo chuta chuan ka khohar do pu le lalpa pui na nuam taka hian min om tir thin ka sheom lai ber te kha ka ngai ber lai he lo ni thin chu wang chuan voina nu nau du tak te u tharau na zong ring su pa chuak ani nge ni lo fia thin ro ti kha pa chuak dik tak tharau chuan sheom tuar tak na tharau ani thil ti thei na tharau po lo ni chu wang chuan ma na ka thei lo kha min thei tir tlata ma na ka du thin te kha min pai thak tir thei tlata a thil ti thei na he wa chak te lu le chu wang chuan voinia hen ro rel thua te fel thua te po thiam lo chang kan ni min hriat tira ama lo hian eng ma ka ti thei lo ne ti min hriat tir he lo du a chu chuan a thil ti thei na zong zong min chan tir he lo tu mani voinia chuan ka tu ka fa ti that na tur po ti thei ka nei lo zia hi ka chiang ta chu wang chuan voinia hian lalpa kuta engkim hi ka da top me a he mi tui tla chungin bu chi fe chhuat pui thin mai la lim tak hian kan bu phal king in lalpa nen kan la thleng don ti hi ka sia ka mi tui tlak na tam ber ti hian rong bol na hi min thul tir ta lo mai to ka ni chu wang chuan voinia na khongai na tho na lalpan aril lamaril du dik tak kan put chuan a thil ti thei zia hi lan tir du reng ani kan ngei lo a huat zong te ho ve a ral do ang kan do pui hian lalpan re thei lu to ka min da he phal lo hausa le nuam sa ta ka min da po tum lo engkim mai hi lalpa la ka don ani lalpa la ka don lo hi nei ka nei lo ti hi ka va si chiang tak chu wang chuan ro rel thua po hian ka rel ve tong tong ngam to lo vani lalpa zai ngai hian ka kal ta mai zo ka ni chu wang chuan na khongai na ro rel na hnuai a hian engkim hi ava fel thin chu wang chuan lalpa ma ka trong trai na bera po hian kan lalpa engkim mai siam tu nang ma ku chuak zong zong he mangan lungai min veng thin tu i du zong hi min zir ti le ro lalpa i du zong cho hi min zir ti le ro ti hi ka trong trai na ni top mai chu wang chuan voinia nu nau du tak te u a khongai na kan chan he tharau dik tak chang tur hian pathian ni a bang tharau dik tak ama chuak nge tharau hi di lang Pentecost dia min pe vekto ma se nang le ke ya hin la thleng lo aduang to kin la thleng lo lal na la chang tok lo vani ti sia kan di la poimo nau sen piang tharanga thalau lam nu te eng ma pol lo cha gro min ti kha voina chu chu ne chuak tu fop chuak tu rin kan thei na zong zong kan chak na zong zong in ho lal pai a bang nu o ma nu te tling lung ma se nau te na fo zet lo chu na puar pui lo ang hian tharau thiang lim chuan min ngak to ma se khovel thil thale moi zong zong ai tu tharau lam nu teng ma pol lo chu chak tu rin min ti ni voinia hian Pentecost ne tharau thiang lim min pe ngei khan chu min hriat fiat tir thin ani chu wang chuan voinia hian ro rel thua thiam lo chang kan ni min hriat tir kan pomani chuan ro rel thua po thiam da kan la chang don ro kan rel thiam to don ani lalpa hian engkim a omani a thiam lo zok thiam lo chan ti thal tum na sual la ka po hian min hum don ani a thiam te le thiam lo te rual ta ka in rem thei ni lalpa hian engkim a om vekani ti a va chiang te lu lem
chu wang chuan voinia hin a khongai na ma hian ho win tulu tlat mayang u ro rel thiam na oma lalpa chuan he mihring fel na pai thain pathian fel na trom pui turin chuta chuan mi ten tam thin ani ti kan ria ta poimo hle in ka ria ani chu wang chuan voinia hin a khongai na ma hian ho in tulu tlat mayang u harau thiang hi malo thlen huna chuan sual thua te fel thua te rorel thua te khovel an thiam lo ria tirang sual thua thiam lo an tlangang ke mirin lo wang lali so ringam lo tan hian si thiam theina don lo a fel na ma hian kan fel lo zia hi lo lang chiang thin mi fel lo kani le bol lo kani ka ria chen zo pole lalpan mi chiang lima mi fela min lo puang zok don ani chu wang chuan ro rel thua po thiam lo wan changang alo ti a he khovel lal hi thiam lo win chu to mana i suwa kheng bet tu te po khani chu ta chuan voinia hian ke ni po i suwa tharau thiang him kan lo kheng bet ve palange tharau na zong ring su maksak tak tharau chanani lo a thu hi thara mani ti siang tharau sor lok te kan changa kan du tok ma hi poilu tuk ram siam sual na man ruani sual holo tharau hi huang sual a honge tu rani voinia hian chung zong te kan la soi zelang hun hi atlai tial tiala man mo hi va hun to tak em chu wang chon sual hi kan ho tu rani he mi sing hian a ho theilo midang te sual ni lovin ke ma sual lo lor thin hi i kheng betang krista hian i kheng bet zelang ti te kha kan soi nok du ni a thu te lal pan kan za tan mal min som sak ro se amen.